dia falcon chan chuan hnu khan sipai ta chuan an mani tha tuman lo la renga wangin commander magat chu alo khatlaya chuta commander sidi su lo langin anni pahni chu ada tha a commander maget ne chuan ain ma chhon tara na commander maget chuan an lam tang ani ti chu hria a he long hian kan nau te chu an manga ti chuan kan be seina zong po an ti che thei chu wangin engtin emutak chuan kan ti angai an pahni chuan long chunga chuan bi ru in commander maget chuan silai mulian chunga zen chu alo la chuak ve meka sipai ta chuan long chunga chuan an zong luai bok zen chu chuata chuan bunin commander maget chuan heng nau pangte hian kanun an ti hlima an mani wang chau hian mihring pa ngai ang taka langkani chu wangin tun hi ka rul let na tur ni in ka hria atia sipai ta chuan lo hmu in pon atang chuan kongka hong tur chuan an lo ti vak vaka silai chu met puakin zen chu zita chu long chu apuak dar tapeka aum zia chu commander maget le sadis te chuan an nau ten chan him theinan an nun na an hlan ani ral hla taka tang chuan an ni ho chuan lung chetakin an lo en ve boka hunkal toilet le lokang o koni chuan heimok kulpon khovel chu anuam tok hle mai a atia jin chuan kulpon ti kha soije su midangin an lo hriange apoi don te nia atia koni chuan nidon take kalo tong ring dewani mo ka ti pal atia sa chuan ring leng long chuan avoi khatnan kulpon khovele lama chuan kan kal ve do ne le lam chu kan hmu ve tak tak do ne atia jin chuan awama ke o wal hrim kha soi to su atia hemi te pathum takhi chu o anni chuan ra le lam chu bon chun ti khop mai anian kapon chuan lo ngakin azimobito in alo ngak reng chu ni atia anin biak lai chuan an hma chuan kar chu lo tlana koni chuan so eng sakor kati so thil so enge atia sa le pek chuan sakor ani lo marlin ho bong ve ni so atia hanji chuan karing theilo kar ani mo ka voi khat mu na ni anuam hle maya ti le kar au le an pathuma chu an ruala jin chuan hemi te hi chuan min ti zak thrin ania lo ti ve ya sa chu dor hma chuan alo le to ani chuan ice cream chu alo le ya a han tem chuan a vodlu tuk he thil hi atui boxi awamak ve atia lal ice cream itui lu tu kai zo vek don che jin le koni po chuan pakhat ve min lo pe ve nga lan tia captain levi chuan somi te pathum chu in ring ringa omangai khamale hanji chuan ha dam ve de ula wall pon an voi khat chuana nia jin chuan kalei hi chu tui big te mai nia in la ei chin mi lawang he tiang hi ti in alo in ti thei ve a mikasa po chuan ice cream chu lo lei ve in eren chu va hmu ve a ani chuan lo hre ngal chatin ice cream ani mo alo ti thei ngala a chan chu apa memory satangin heng thil hi a hre thei ani mipui zen nuai kara chuan naupang pakhat chuan sa par chu lo la in captain levi chuan alo hmu hlawa mipui ta chuan han en te u kan hmel ma te chuan min ro kan tum le ta khi duai chuan an huang tau ma ama ni ati to lo nan akuthi kan tan saka nga yang an tia sa chuan chu tiang ngai kherami ti nat khera ngai hleinem ka poisa po ka hmule to a atia mipui ta chuan naupang chu hreman du chan chu athil ti sual wang ni lawin marlin mi le sa ni lo wang le ral tlana ni wang chuan an ho hrim chu ni in captain levi chuan naupang chu la in chaktakin atlan chiat puya a hnunga chuan midang ho po chuan an lo zui ve ngal naupang chu khopon thleng chuan tlan chiat puya an ha hlom kher mai chuta an naupang chan chuala chuan captain levi a poisa chu aruk sak le shama eng tikong ma in kan thrilfingai don lo ani hi atia zan lama chuan an ni ho chuan azuma bito chuan hmuwa thupoi mo tak chuan soya helai hmun an thleng chan po hi ani reng ani chulai hmuna chuan eran chu om ve lawin naupang kha lo zui ru a amit tui chu lo tla boka a hnuwa mikasa chuan a lo zong hmuwa kha naupang khan indona wanga ral tlante omna hmun chu hruai thlenga eran chuan mikasa dang hian min ngai sakin min ti boila in min chan thei em a a chan po itet laya ka chan wang chi kha ni ti ka hria e ma se thil zo du che ka nei itan enge ka ni ti in a zota mikasa lai lutuk chu ka ma ka chung koi ni e ti in a changa putar pakhat chu an bula chuan lo om ve rengin in tur chu lo kenga eran chuan choi tura min lo somna ni in ka hria atia a hnu loka an thian te chu an lo lang zui ve boka chung ral tlan te chuan an ni ho chu an ei tu tha le an in tur tui thei ang ber te chu an lo phor chho saka
thil in na tur no tha an nga lo wang chuan sangatrin bur chuan hmanga atir chuan hanten viau ma se an in hnu chuan tui chuan tile phiana chu zan zet jong an kai phel phol boka tong in po lo ma se nuam chuan ti kher mai ral tlan dang te po chuan an hlim thoma nat em awang chuan an lo zom ve a captain Levi le hanji ten lo thleng meu chuan tu ma salu thei an lo to lo an lo zan lai vek to a hun pa nga ya let le tai la in do long tam tak chu tuipuya chuan alo in tlar mu ta an lampana kolesel titan tam tak ron tle phei mek chu an lo nga ka an lo hnai deuh ta mo tia chuan captain chuan kap tur chuan thu pe a chu vele an lai pui ta chu puak ngal sap sapin kolesel titan lampan chuan lai pui mu tam tak chu asur ngal sung sunga kolesel titan te chu fuin a then chu an thi pha ve boka nima sela an tam tham em awang chuan an zawai chuan tha seng chu an nilawa an lai pui ta chu chaw lo chuan ka ve bok ma se Colossal Titan te chuan an lam chuan lo nei tul tul si Colossal Titan te chuan an bul an lo thleng chuan tui hu sa tak awang chuan an ni ho chu mit khap kar lawa an kangral veka an long te bo chu boruwa ka chuan in vor kangin apuak ta sup supa tui pui ka matanga ron thli reng tu sipai te po chuan chu thil chu rap thlak chuan ti khop mai Colossal Titan te chuan khomwal chuan ron rap tana an ni ho chuan an thei top chuan an lo ka pa nima sela Colossal Titan tukzal tur chuan an lai pui mu te chu a rit tok lo zia reng lo ti an hriat nu chuan sipai te chu an tlan chia a an han hoile chuan founder power nei tu Eren Yeager Titan lian tak chu an hmua an ni ho chuan kho chung chu lutin an thleng chin a piang chu an ti chenghal mi a bishing tan dam kho chuang eina lo nau pang pahnih chuan an thil ruk hlut mel tak chu lo enin da that chuan tum ni ngei tur ani an hnunga chuan mi te chu mang ang taka lo tlan chia in tlang lam chuan panzela sawa te po chu thok dar sung sungin lir te chu nging dewa thil engom tak chu lo thleng don ani chung thil zong zong thlen chan chu Titan tam tak chiat na thlen tura an ron kalwang ani kan hun kal to khan kan let le lokanga patling rual pathum chuan nau pang pakhat kha lo manin an lo soisa a Eren chuan pui tum chuan avon nei zeta Eren chuan chu nau pang chu pui le lawin akal sana nima sela chau em awang chuan zana chuan a pohowa Eren chuan chu nau pang chu chelin ngei dam chu dila chu nau pang chuan Eren che dan chu mak chu ti khop mai tun huna angai to chiang chuan Eren an ngei dam adil chan chu a hre thiam ta chi a Eren chuan chiat darap thlak tak a thlen tir don ti a hriat awangin chu nau pang chu ngei dam chu lo dil lok chu ni in Titan te chuan tlang te po chu an lon liam zela chung ho chuan himna reng lo ti an hriat chuan an lungai chu indom kunin an trapta a Titan te chuan ma chu an ron son chak hle a chung nau pang te po chu an him zo talo chung Titan te chuan an nun na chu an lak sakta a mipui mang ang chu tlan cheve bok ma se chung Titan te lakata tu ma chu tlan che thei reng an lo ti hian zona in zot leng o Eren ang khan i khua chu Titan hmanga ru ni se i chung khua te chu Titan ten that vek se i thian tha te po hetiang chiat na ra phlak tak hi i thlen ti rang nge thlen tir lawang chulai hmun atang chuan thlona thlo chhuat chuan tum do ni nima sela an thlona chu fit fel sa thlap ani lo wangin ni khat ang vel chu chulai hmuna chuan an chuangai dona chaw lo chuanin na chuan thok ngal mop mu pa ama in Eren le Yelena chuan Titan kaldan tur chuan lo rom han lok ani mela chumi hmang chuan an ni po chuan che don ani atuk zinga chuan an ni ho chuan an ral thom te chu an han in bel sap sapa Captain Levi chuan akuzung tanga chana wang chuan an ngai to khop mai eni azum bitole an no pang pahni te kha mundanga kaltum chuan long chuan an chuak dona midang ho chuan an han bye bye sap sapa Armin po chuan a thian te hmu lo chuan te reuh te chuan a lo bye bye ya mechanic te chuan thlona chu a fel le fel lo chuan han check te te a nunglam atang flock chuan theilo chuan silai chuan a ron kapa Mikasa chuan flock chu a maneuver gear chuan a ron kap ve a flock chuan thlona tanki a chuan mun thuma ngot aka fua chumi wang chuan an ni ho chu an thlok chhuak ngal theilowa a siam that nan mechanic la chuan dark car kan hmang lo ram ka bei sei atia ma se hun chuan nga tok to lo an omna chu ron nging det tu ma chu thil lo thleng tur chu hril lok chuan ngai to lo Titan te chu ron hnai zelin chuta Titan pakhat chu tol thlu in ama mi chu atlo tel boka Armin chuan kan thlok sok man don lo an lo hnai chak lutuk enga botal kan ti ngai ka kalmai ngai ni atia Reiner chuan engtin a kan thlok bur beri ni kha
keimah ka han kalange heta hian lo om ro atia nunglam atangin hanji chuan thaviawa in ngai ni mo inge khata khan in ti reng hanji chu ama chuan kalatum ta a commander ni na po chu army chu hlanin tuma po chuan an hnial ngam lo nui pa chuan Levi tenen kha saru lian takha in lo khel to mai don ni o a han ti zuya captain Levi chuan nang hi minmang tha poi tum ve mi alo em ni atia hanji chuan he hun hi ka nga na rei to lutuk Levi ka kalmai angai ni atia captain Levi chuan i thin lung hlan ro ti in hanji chu a thla felta nunna om don chuan thina om ngai an ti ang khan colossal titan te chu an lo hnei to em awang chuan tu ematal chu anin pumpek chu angai reng ani